Awle Last Man on Earth part 1 la en lo kan awm chuan description ah hian part 1 link ka dah a, kan bo lutuk loh nan kan thlir let zuai mai dawn a nia. Philip Miller kha damkhaw chhuak awm chhun niin khawhar takin khawvelah amah chauhin a cheng a. Nimahsela Carroy nen inhmuhin nupuiah hial a nei a nih kha. Part 1 tawpah an motor kha hmeichhe pakhatin rawn taiin damchhuak hmeichhe dang an hmu hlauh a nih kha. Miller leh a nupui thar Karoy te chuan hmeichhe pakhat Lisa-i an hmu hlauh mai. Miller chuan rang takin a va pan phei a, hmeichhe sambuang a nupui aia pianna leh hmeltha a hmu ta. A lungphu chu rang thutin sawi tur ber pawh a hre lo. Nupui a lo nei thawt thawt chu a inchhir tan viau mai. Lizai chuan Keroy chu hmuhin a pan phei thuai a. A that leh that loh te zawtin Keroy pawh midang an hmu chu a hlim ve khawp mai. Tichuan Miller chena in lam pan chuan an haw ta a ni. An haw kawngah chuan Lisa-i chuan Tucson lamah nungdam an awm thu signboard-a inziak a hmuh thu leh a rawn kal ve tawp thu te a sawi vei luam a. Miller chuan a nupui ai hmeltha hmeichhe dam an la awm tih a hmuh chuan pawi a tih hmel vawng vawng khawp mai. Mitla lek loin Lisai chu a en reng a, a inkhai thli ve deuh reuh nen nupui a nei thawt thawt chu inchhir ru tawh tak a ni. Miller chenna in chu an thleng a, Keroy chuan Miller hi pawisak nei lo nung ho ve tak a nih thu leh thil hlu chi hrang hrang a ruk khawm thu te Lisai a hrilh hre nghal zung zung a. Miller chuan Keroy nen kan inneih dan hi chu infawm chawp ang kha kan ni a, in khatah pawh kan cheng dun lo, ka bulah lo cheng la, Mihring i hmu kha tawh awm sia, zir tur tam tak i nei ve tawh ang, bakah mahni chauha awm tur chuan i ngaihtuah awm tlat tiin an hrilh a. A hma zawng pawn keimahin ka awm alawm chenna in tur a tam bawk si, ka inzawn chawp ve ang chu tiin Lisa-i chuan a chhang a. Keroy leh Lisa-i chu inkawm ngeih tum takin an inkuah a, Miller pawh chuan fet deuh takin Lisa-i chu a va pawm ve a. A samrim te lah a nupui samrim ai a lo tui daih lehnghal. A hmuh chhun Keroy a lo nei thawt thawt chu inchhir tak a ni. Tu neih khalh hlau khan nge maw a lo neih thawt thawt ni. Miller chuan a bek hmul vel zet faiin Lisai mit lak a tum ngang mai. Lisai laka sazu mei dawh pawh a hreh lo hrim hrim. A nupui Keroy hi tlemin a tar deuh tawh a, a tla lo mai ang tih a hlau a ni mahna. Zanah chuan zanriah an kil ho a, Lisai chuan Miller hnenah Lisai nen an inneihna a rei tawh leh tawh loh an zawt a. Miller chuan, Ha ha, rei teh nang, kan innei ve mai mai alawm, hriatpuitu pawh an awm lo, innei ang pawh kan ni lo, hmeichhe vanlaia ka hmu a nia, Pathian min hremna a nih hi, tiin insawi fihlim a tum viau mai. Lisei chuan a pasal hlui chanchin te hrilhin a pasal hlui hi mi bum hmang leh ler tak a nih thu te a sawi a, mipa da zat lutuk a ngaih theih loh thu a sawi tel bawk. Miller chuan a rinawmzia te an sawi leh hnuhnawh a, Lisei chuan Keroy chu a ngaina khawp mai. Zanah chuan an ṭin darh hlawm a, Keroy chuan zanin chu fa siam ngei ngei kan ngai tawh, Mihring hi kan inthlahpun leh a ngai tiin an pa chu an hrilh a. An pa erawh chuan ka nuam sam lo, bakah hmeichhe zahmawh ka ten keima mut ka duh tiin a hnar tlai hnuhnawh leh a. A nupuiah a lungawi tawh meuh lo. Khawvelah mipa pakhat leh hmeichhe pahnih an awm a, a hmeichhe hmelchhe zawk Miller hian a nei fuh bawk si. An pahniha neih ngawt theih lah ni bik bawk si lo, thawk palai ang deuha nupui neih a chak a ni Miller hian. Zing hma takah Lisai chu Miller inah a kal a, Miller erawh a lo insawi zui nasa khawp mai. Amah chiah a nih lai kha chuan zing hma taka thaw a insawi zui ai chuan feh san dar sawm chho velah zawisa in a tho mai thin kha a ni a. Tunah zet zawng hmeichhe pahnih an awm ve ta si a, a hriselna ngaih pawimawh a tum khawp mai. A nupui lo thi palh pawh ni se a spare tur a awm ve ran tawh bawk si. Kerawih dam lo pawh ni se enkawlna a insen vak ai chuan Lisai bem mai awlsam a ti tawh zawk dawn. Lo hnar dawn pawh ni se mipa dang an awm chuang lo a ni. Miller chuan Lisai chu car thar pein Lisai pawh a lawm khawp mai. A nupui Keroi erawh a lungawi lo tan. Lisai tan chuan hun i nei a, i nupui tan hun i nei lo. Ka kawngkhar pawh min siamsak duh lo, min ngaihtuah lo ve mi maw tiin an pa khawsak phung chu a tei thei vak tawh lo. Han then ngawt se a nuthlawi zawk nih a duh bik bawk si lo. Mipa indaih loh a va na teh reng em? Miller chu hardware store ah kalin a nupui kawngkhar siamsak chu a tum ta a ni. Keroi leh Lisai chuan Keroi te inneih thlalak en dunin an titi vei luam a. Khawvelah hmeichhe pahnih chiah an awm a, nimahsela hmeichhia na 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 chu bengchheng thamin an titi thei tho mai. Keroi chuan fa neih a duh avanga Miller a neih thu te an hrilh a. Lisai chuan kum hnih zen zawn chu mihring ka hmu tawh lo va, ka hmu cheu hi ka lawm tak zet, mahse mahnia ka awm lai khan ka khua a har lo zawk, khawvelah keimah chiah single ka awm a nia tiin an sawi a, Keroi pawn a khawngaih ru ve hle mai. Miller chuan Keroi kawngkhar chu a siam sak a, Lisai lo langin an nupa chuan an in lamah beer in ho turin a rawn sawm a, Miller chuan a lo rem ti a, favang tlaini niam lama beer in chu a lo phur khawp mai. Miller leh Lisai chu lo langin Miller chuan Keroi dam loh thu leh a lo kal ve theih loh thu an hrilh a, a nihna takah chuan Keroi a hrilh lo hrim hrim a ni Miller hian. A nupui chu hnawk a ti tan viau tawh. Lisai leh Miller chu ti tiin Lisai pawh hian mipa dang awm hek lo le. Miller hian kawp deuh nawk nawk mah se pawi a ti vak bik lo. Miller lah a ler ve ang reng sia, Lisai keuh tluk a tum ve ngar ngar bawk. Engtin emaw inremsiam dan awm mai se tih bak a ngaihtuah bik lo. Miller chuan khawvelah mihring pathum chiah kan awm a, chi thlah hi a pawimawh tak zet, thik thu chhiat vak theih pawh a ni hran lo, Bible pawn inthlah pung turin min ti a. Lal Solomona te kha ngaihtuah mah teh, a nupui te kha an inthik lo reng reng, hmeichhia hi chu inthik loh a tha, inthik dawn lo ula chuan pathlawi nih pawh ka hreh vak lo asin, tiin Lisai rilru hneh a tum ve viau mai. Miller leh Keroi lo lang lehin Keroi hnenah chuan thik thu chhiat that loh thu sawiin bul an tan a, Lisai pawn inthlah pung a duh khawp mai. Mihring kan tlem si a, kan pahnih chiah a fa kan neih chuan kan fate chu an innei thei bik nang. Chuvang chuan Lisai nen pawh fa kan siam ve tho a ngai a ni. Ka ler lo si, mahse ka chungah heng mawhphurhna hi a tla si a, biru thei ka ni lo. Chi thlah hi ka dam chhan a ni a, peih lo viau mah ila chi ka thlah char char loh chuan a pawi thei a nia, Lisai pawn a hreh lo tiin an hrilh a. Keroi thin a rim tak zet. A pasal chu ler herh pa, pasal intrawm neih ka duh hleinem, hmeichhe dang awm hma zawng zawng min duh a, midang tunah an awm a, min iai leh a, tiin thinrim zetin a nawr chhuak ta a ni. Miller hian an pahniha kawp a tum tlat bawk si, hmeichhia lah inkawp an duh bik si lo, a buaithlak a nih hi. Lisai chu thinrim takin Miller inah a rawn kal a, Eng thu nge Keroi bulah i lo sawi, insual hreh hauh loin min rawn trim nek, a thu hrimah ka sawi loh pui min sawi tir a, tiin a lungawi loh thu an hrilh a. Miller chu insawi thiam tum viau mah se Lisai chuan a ngaithla peih lo va, a kalsan ta a ni. Miller chu a bialnu Lisa in a rawn then a, a bialnu in a then takah chuan a nupui Keroi bawk a ngai leh a, Miller a duham luatah a hawi hil dawn niin a lang tlat. Khawvelah hmeichhe pahnih chiah an awm a, an tih tauhsan ve ve ta. Nupui nei chunga bialnu neih chu bialnu ten an thenin nupui te bawk an lo hlu leh nge nge thin a nih hi. Zanah chuan Miller lo lang lehin a thiam loh thu leh mitenawm tak a nih thu a tlangau pui a. Lisai leh Keroi chu auin min hau rawh u, min vaw rawh u, dam tlak ka ni ve hleinem, ka nghawngah te hian zai rawh u, ka phu tawk a ni, tiin a tlang au a. Hmeichhe pahnih chuan an uk sak vak lem lo. Lisai chuan Keroi hmuhin Keroi pawh a lo thinrim tawh bik lo va. Tichuan Miller hmuhin an pathum chuan an awm dan tur an sawi ho dawn ta a ni. Miller chuan an pahnihin ngaihdam a dil zung zung a. Keroi chuan thawk lahin hring kan tlemin inthlah pun a pawimawh si a, Lisai nen hian fa in nei ve thei ang, thla khatah vawi thum in instratut thei ang a, Ni khatah vawi thum i stratut nawn thei ang. Lisai hian nau a ken ve leh in tawp nghal ang. Chu chu i nupui ka nihna anga ka phal chin a ni tiin an hrilh a. Miller chuan Pathian mihriat, Pathian ngaihsak mi i ni nu i Bible thu hi zawm hram hram tur ka rinawm loh vang pawh ni lovin inthlahpun kan ngai si a, tunah chuan nunna tam tak kan siam ang, nupui fel tak i ni tiin a fak vel a. Phil Miller a lungawi hliah hliah, tunah chuan a thawk palai thei tawh dawn ta a ni. Ni a liam a, Miller leh Lisa instratut hun a thleng dawn ta. Miller a phur tak zet, a nupui Keroy lah chuan a tui tamna a la pe deuh deuh leh nghal. Miller chuan thu tak deuhin, Ka hna a nih vang chauh a nia, mipa pahnihte hi lo awm zawk ila, i thutlukna ang hi ka siam ve tho ang. Mipa te chu hman rimin a size a buai ve hleinem, lungphang suh duh tak, ka ring tawk che, i ui re dawn lo. Aw bawihte ka van phur lo tak em, mahse chi thlah hi ka dam chhan a ni si a. A next ah chuan a chi in Lisa i chu kan pe tawh mai dawn a nia aw, a buaithlak em mai, tiin phur tak, phur lo anga langin Miller a chhuak a. Zanah chuan Miller leh Lisai chu inhmuhin Miller hian a nupui remtihna thlapin hmeichhe dang a stratut dawn a, a che romantic vel khawp mai. Lisai lah thlawi nal a lo ni ve tawh a, Miller chu fawpin an pai khet khet mai. Miller erawh a hmanhmawh duh hauh lo. Bel chhunga sa chu han tem kual vel phawt a duh a ni. Romantic taka chein van lamah hal mawi an hal a, Lisai pawh a hlim khawp. Firework meithal lawn chu hmutu an awm ve tlat. Sport car mawi zet a ni leh nghal. Meithal lawn rawn chhuahna ni ngei tur lam chu chu car chuan a pan ve bawk. Hmeichhe dang an nih leh phei chuan pa Miller tan a ngaihna a awm dawn lo. Miller leh Lisai lo lang lehin Miller pawh a inpeih tan ta. Inhnim hnaiin an instratut tep tihah chuan motor thawm an hre tlat. Miller chuan ka nupui a ni ang a, min rawn tihbuai a tum nge mawni? tiin Lisai an hrilh a. Car chu dingin pa pakhat Mexico atanga lo kal dam khawchhuak dang zawnga vak vel Toddy a rawn chhuak a, Lisa a lawm kher mai. Lisai chuan a pan phei thuai a, chu pa chuan Tucson-ah dam an la awm niin ziak ka hmu a, ka lo kal ta a ni. Nimahsela khawiah tak nge in awm ka hre lo va, fire ruak avang khan ka hre thei chiah a ni tiin an hrilh a. Miller chuan Lisa eng pawh ni se zo fel phawt ang, a laklawh tawh, ka nupui pawn kan instratut a ring dawn, kan in englo leh si loh chuan a mawi lo tiin an sawm a. Lisai erawh chuan a ngai kher hleinem, hei mipa dang an awm tawh a, in englo pawlh nuai a tha lo tiin a hnar a, Miller a phawi rang lo hret a ni. Miller chu Keroy hnenah kirin a rawn haw hma em avangin Keroy pawh a hlim khawp mai. Miller chuan kan instratut ta lo, mi pakhat Toddy a rawn lang hlawl mai a, kan ti ta lo mai, bawng ruh kawlchhum hang ka hawp thlawn tiin an nu an hrilh a. Keroy erawh a pasalin hmeichhe dang a stratut loh avang chuan a lungawi viau a ni. Toddy chu lo lawmin an paliin an party a, tunah chuan an inkawp kim ta chiah mai. Toddy chuan Mexico atanga a lo kal thu leh nungdam dang a hmuh avanga a lawm thu a sawi vei luam a. Miller erawh a hlim lutuk lem lo. An movie ngainat zawngte sawiin Lisai leh Toddy chuan Shawshank Redemption an ngaina ve ve a, Miller pawn ka ngaina ve a lo ti vat a, Keroy chuan nangte chu Godfather alawm i ngainat tiin a lo hnial a, Miller hian Toddy leh Lisai an inkawp ang tih a hlau ngawih ngawih a ni ber. Zingah chuan Keroy te nupa lo langin Keroy chuan a kawp te te a chhuah vah a chakawm thu leh Lisai leh Toddy pawh inkawp se a duh thu a sawi a. Chhuak vak tura sawmna a siam bawk. Miller chuan Lisa-in Toddy a duh a rin loh thu a hrilh ve a. Keroy chuan an movie duh zawng pawh an inang a, soulmate an ni mai thei asin a duh em em ang tiin an hrilh a. Miller lung a awi thei lo. Rora chhu chak over in Rora herna khawl a haw viau ang hi a ni mai, Miller hlutna a tla hniam hret. Sawmna chu hmu vekin hawi khawthawng tura chhuh an tum a, nimahsela Keroy chu luakin a chhuak ve thei dawn ta lo. Keroy a chhuah theih dawn loh chuan Miller tan chhuah ve a rem si lo. Miller rilru a buai leh tlat tawh, chhuah luih ve a tum a, Lisai chuan a nupui lo enkawl zawk turin a hrilh a, Toddy nen an finrial dawn ta a ni. Miller hian a neih lo apiang a awt bawk si, mahni ta a lungawi mai se a buai lo tur. Lisai leh Toddy chu chhuakin Miller chuan a en thla nileng zak a, Lisai leh Todd chu an hlim si. Golf an khel a, an inhnaihin an inchul thuak thuak a, Miller erawh chuan Lisai hian a hun a khawh ral mai mai angah a ngaihsak a, a enthla nasa tual tual a, a rilru a hah zual zel bawk. A bialnu a bialpa nena an leng thlir chu a ninawm ve khawp ang. Tlaiah chuan a nupui bulah haw in a nupui chuan a rilru na a lo hnem ve leh a. A bialnu in bialpa dang a nei a, nupui bawk a ngai leh thin. Keroy chuan naktukah tennis kan khel ho dawn a nia, Lisai leh Todd pawh an phur lutuk tiin a lo hrilh a, a hnem ve a ni. A tukah chuan tennis khelh ho an tum a, Miller chuan mipa nih chuan kawr phelh tur a lum si tiin an sawi a, Lisai a lung ni vak lo, a chhan chu a bialpa tawt hi a thauin vaipa thau ang maiin a hmul dur bawk si, a rilru a lo natpui a, Tawt chuan a kawr phelhin a dul a chek nek leh nghal, chu a chhapah ser nung a la nei zui. Mipa dang awm ngat se zawng sum par lawm hmeichhia bak a tawng lo chiang ang le. Toddy hian a kal pakhat a thianpa tan a pe a, chuvanga ser nei chu a ni nghe nghe. A thianpa a dam nana a kal pakhat a pek lah chu a boral zui a. Chung thu vel tawtin an sawi takah chuan Miller a hlim thar leh ta. Toddy-a'n kal pakhat chiah a nei tih a hriat chuan Stratut lamah a lak tlak vak dawn lo tih hriain inkhel vat ang u, a phur awm tawh tiin a lo za zek zek mai. Todd chuan a thianpa boral thu a sawi chhuah takah chuan lungchhiain mahnia awm a duh thu sawiin bik bo a tum a, Lisa-in a um zui ve bawk. Miller chuan en thlain Todd leh Lisa-i inkiss lai a va hmu ta. A bialnu in bialpa thar a nei chu a tuar leh viau a, a nupui bawk a tana rinawm ber a ni leh ta. Zan a ni a, Miller chuan Lisa-i va hmuhin mi thau tak ho hi an tiat laia tih duh dah an tawh thin avanga thau ta an nih thu te an hrilh a. Ta chu sawi lang chiah lo mah se Lisa-i hnenah relin a sawisel a. A neih chhun an sawisel chu Lisa-in a ngaithei vak lo, tichuan thinrimin kawngka a khar hmak. Miller chuan a thinrim tih hriain kum hnih zet keimah a ka awm avang khan ka nun a buai zo va, itsikna ka ngah phah, thian ka neih chhun chu ball ho an ni mai a, min hrethiam teh Toddy rel kha ka duh lo tiin Lisa-i ngaihdam a dil a, chu thu Lisa-in a hriat chuan a thian ball ho chu hmuh a duh ve thu hrilhin an chhuak dun ta a ni. Miller chuan Lisa-i chu a thian ball ho hming chu an hrilh diat diat hlawm a. A movie ngainat ber chu Godfather a nih thu te hrilhin Lisai a hmangaih thu a hrilh tel bawk. Lisai chuan Kerry chu hmeichhe fel tak a nih thu leh then lo turin a fuih ve a. Miller chuan a tha nghah nan nupuiah ka nei mai mai alawm, aite chhin nana ka nei a nih hi, tunah chuan nupui neih awmzia te ka man ve tawh a, Enkawl dan ka thiam ngawt ang, ka nupui ni leh leh chu an van neih dawn hi a ni ringawt. Hmanah khan lo intawng ni ila, a nih loh pawn ka tawng dawn che tih lo hria ila chuan hmeichhe dang ho kha ka buaipui miah lo ang. Ka pheikhawk duh ber bun fuh chat tur hian pheikhawk dang ka lo bun chhin nasa em a ni. Tunah chuan ka bun duh tur tak ka hmu tawh che alawm tiin a tawp ta a ni. Thil tih thawt thawt hi a tha vak lo a nih hi, i tih tur kha ti lawk duh suh tih a ngai lo leh mai thei a nia, ngaihtuahna fim tak hmangin thuhnu dawn hi a tha ngai e. Patri hi ka la en bik lo va, remchang hmasa berah kan rawn ti chhuak leh dawn a nia. Movie dang i en zel duh a, phurna ka neih i duh chuan channel i la subscribe loh chuan khawngaihin i lo subscribe ang a, i share in i lo comment like thin ve dawn a nia.